Ka ril a ṭam em avangin chaw ka ei a Rick and Morty ka en pah a hei hmuhnawm ka ti khawp mai a nitin hian zan tin hianin ka en a tichuan ih ka chahbi chu motor chhungah ka lo theihnghilh a amaherawhchu van ei thlak takin a tukah chuan a motor chawpin a lo awm a tichuan ah ruah sur a sil fai ngai lo ni ka ti a ka lawm khawp mai ka ril ṭam em avangin D C park ah pork chau ka han ei a a tui khawp mai ah a mawm bawk a ni tin ih kan office bulah rul no kan hmu a tirin changpa te bawk kan ti a amaherawhchu rul a lo nia. Eng rul eng ang rul nge kan hre chiah lo a ni pawn eng ang mihring nge kan ni hre chuang lo tichuanin kan kal tir ta a chuan hei C C bridge ah hna ka thawk a helai hi nuam khawp mai a. Treasury bond bond hawi se. Tichuan office kan ban chuan ka ril a ṭam em avangin biryani hi ka va lei a ih south indian chaw a tui ka ti em em a ni. Oh what arey bhai oh what a biryani arey. Tichuan biryani chu Rick and Morty en pahin ka en ka ei a, a hei ka en nasa ka tih kha nitin zan tinin chuan office ban dawnah hi chuanin games te kan khel a a then an lo inkuang a an lo inhau a chuanin Chandan nen chuanin biryani ei tur kan va zawng leh a, Mary te nen amaherawh chu kan hmuh loh avangin a tawpah chuanin hamburger leh pizza tih vel em mai ang sap chaw kan tia kan va ei a amaherawh chu a tui lutuk lo va. Tichuan K V school ah kan va kal a, tlai hmunah chuanin ah program kan va hmang a, post office scheme hrang hrang te, pawisa khawl dan te, pawisa khawl loh dan te, hman ral dan te. Ah te kan va sawi a chuanin kan ril ṭam em avangin canteen a thawk nu chuanin kan sawi tur min lo dah ṭhat sak a kan lawm khawp mai a amaherawh chu sangha hi ka ngaina vak lo a ka tih tawh kha tichuan ka chaw ei chuan ka ril tih ṭam em avangin kan inchung te ui ka han lawm a hei hi Tommy a nia fel khawp mai tichuan ka lawm zawhah chuanin ih thingpui min rawn pek a beisei ang ngeiin ui te pawh chu ka chhaih chau zo a amaherawh chu hnuah an rawn tho leh a. A in chhaih chhunzawm leh ta a ni. Ui hian min ngaina ka tih tawh kha. Tichuan tukah chuanin office ka va kal leh a tihianin ah car tluanin tihianin kan kal kan kal a a lo zo ve leh mai zel a car. Biakina biakina ka thusawi lai min lo stock a nih hmel a. Chuan kan rilru ṭam em avangin nu hming te an va kal a kawl then lo nei hlauh mai a huan ami an lo la a nih hmel a kan lawm khawp mai a hei nu hming hi ania chuan helaia kawl thei hmuh a lawm deuh pahnih hi awmawmi leh eli an nia an lawm khawp mai a an insum zo lo a an ei nghal a ni chuan hei puia ania ni fel khawp mai a ah a pi te in ania tihianin thingpui te hi a rawn lum thin a kan lawm thei lutuk a ni. He motor hi ih a neitu mizo niin ka hria lo accident hlauh mai a amaherawh chu ahh a van nei khawp mai a a nghawng a kham deuh ringawt a a motor han en hi chuanin e khai dam chhuak chu van nei hle mai kan tia. Tichuan a tira tura kawm tur nei lo kha tikhanin Pathian ni ah chuanin ah thian tur te kan nei chho ve leh zel a a lawm khawp mai tichuanin thian ka nei vang chuan ka ril ṭam em avangin canteen ah kan kal a. Thian te Chandana te Avinash te ho hi canteen ah manager te an nih vangin kan duh duh hi kan sawi a ah kan ei duh piang hi kan sawi a. Hei U Dominica leh Pu Thanga nia ni pawh hi Mizo rawn join thar an nia a lawmawm khawp mai. Chuan ka ril ṭam em avangin umm vai Pathian biakna khawmpui tih emaw nia ka va kal a tah chuan ka hawk dakin ka dak ka dak a ka kal kal va lut ka dak lut a ka dak lut a chuan keimah pawh ka lut a chuan hei vai Pathian lem te an zuar a mela ang deuh hlek a nih deuh ber mai chu naute lem te setana lukhim te. Tichuan an Pathian thusawina chu tiangin ka va ngaihven deuh a amaherawhchu ahh ka va tel ve ta lo a hian eitur a awm loh ah pawnah eitur a awm tho a ka tia chuanin ka kual ka kual a eitur chi hrang hrang te chu ka va tem kual vel a an khawmpui hi nuam phian hetiang hian tih ve tur a ni keini Kristian pawh hian chuan zingah chau ka ei a ahh tui khawp mai a tian eh tui bottle ka ken thei ngei avangin i ujjwal hian min pe min pe a ka lawm khawp mai. Tichuan sweet min pe bawk a min star emaw ni tih mai turin thil hi min pe thin a ka lawm khawp mai a ka lawm dan a khing bai deuh a amaherawh chu lawm takin ka ei ta tho va ngaihtha vak lo chuan ih hei Rahul a nia Meitei pa a nia Meitei hi ka kawm nasa em em a an fel ka ti a hei Zuali a nia Zuali pawh hi fel a ani hi. A fel em em a ni. Chuan umm thian te ho nen hian canteen hi canteen hi kan office chu a ni mai a ah chandan hian pav bhaji lo ei a ah lo siam a chuan an ei chhin a chuan ah rinai takin a lo tui a tilai hmunah hian eng emawni file zawn tur an tih ahh an khawngaih thlak khawp mai zawng tur ho hi chuan kan rilṭam em avangin pav bhaji kha kan va ei leh a rinai takin a lo siam thiam a thianpa hian chuan. Account section ah min sawn a ah a nuam ang reng khawp mai hei mipui mimir ah mi tlang lawn mi van tlang khatiang khan a awm lo va tihianin eh tilai hmunah hian chuanin ah thawveng takin ka ti dawn nge hei ka hming chuanna kawr ka ha a chuanin chandana pav bhaji a a sabji laiah kha chawhmeh khan an hmang leh a. Hei tura hi chang hianin ruah hi a rawn sur leh vak zel a a sur zawh hianin a rawn lum leh sawt a a mak ang reng awm chin tawk hi hre lo khawp mai ka ril ṭah em em avangin. What a biryani what a bir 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 biryani tui hmel em mai ei lo mai. An biryani hi bir Mahni mi ai khanin a tui hmel daih mai sa hrang a lian em em leh nghal ek hei chu alu zawk a nia e Chuan ka biryani ei chuan ril tih ṭam em vangin a tuk office ah canteen ah chaw kan vei leh a thian te ho nen tichuan eng nge ka tih leh umm hei awmna thar hi a nuam lutuk a ka tih tawh kha tuman min rawn zar buai lova keipawh ka ka inzar buai lo hei. Ah inleng te hi chu kan nei innei ve zeuh zeuh a kan thawhpui ten rul lian lutuk an lo hmu a thingkung atanga rawn tla thla a e rul van kai ta lo anih chu kan lo ti a chuan ka pheikhawk pawh pawr a lo zo leh tawh ka bun nasa bawk a heng treasury ah hianin tawpah sum leh pai ah tifelin staff ho hlawh pe tur te an rawn chho a chuanin tukha chu tawh sawh chiar kan hmeh a e khai a van tui em em ve ka tia. Vai ho lah chuan khichri khichri a nih khan tia sawhchiar a nih hi ka tih pawn an awi duh bawk si lo sawlai pa saw Irfan khan ang khawp mai. Chuanin ka thiante a zing khan meitei te pawn tel ka tih kha ka va chawi turin min sawm a chawi turin min sawm chuan enge mawn leh ang tia ka va tel a tichuanin Pathian nia rahsur hnuaiah inkhawm turin ka kal a inkhawm kal dawn tep ah te hian ruah hi rawn sur vak zel a tun rum phei chu a sur nasa lutuk a nihliap khum khan in awmzia nei lo a ni eh a kham phei zawng ten a sur a a chang leh phei lak a a chhuk lak a a huh ta vek tho a. A thlit na tur puan bal tawk awm leh bawk chuan engtik atang nge lo siam tan thingpui hi engtik atang nge thingpui hi i lo siam tan reng reng. Thian papuia nia ni hi thingpui lum thiam em em a kan tih tawh kha chuanin tichuan kan thian ho K_T_P ho hi kan ni deuh ber tihian an nu hming hi tinah chuan eng a an leng leh a thingpui te kan inkhawm ban hi nuam chuan hei ka thiannu ania A_C ania ah pasal a nei tawh a hei Zuali hi kan thawhpui office ami kha a nih kha. Eh ka office hei Eli hi ah thil lo chhut sa khawp mai a chawi khawm kan rawt a a rilru lo hah hman khawp mai. Tika tang hi nge motor hi lo khalh tan. Nang a ril tang avangin thingpui ka in a naute te ka va lawm a tichuan thingpui ka hlawh belh zel a tawpah chuanin kan inneitute ui kha an lawm leh a mahse tun tum chu eh thingpui min pe lo ni ui hian.